hasabera chuan Play Store kan lu tanga hemi video kan edit na tur KineMaster kan download phot don ni chuan ke chu ka install to wa in KineMaster te kan download tanga kan down chuan hemi a pic edit nan hian Picsaypro kan hmang le don bawk ani chuan Picsaypro hi kan install lenga chuan kan install zo nu kan Picsaypro kan lu don ni get a picture te kan lu tanga gallery hei tuna kan thlak kan thlan tur hi chu akat na ata na kan man tur mai khala ni ta chuan tian kan zonga background hi chuan mu nuam deuh turang ching kan thlang mai nga hei chu poimo vak lawa hei kan hmang mai nga chuan effect kan lu tanga insert picture chuan kan pic edit tur ha kan zu select don ta ni kan cut don tin ani chumo chuan hei kan thlang ta tiang kan duh lai chin te kha kan crop mai don ni chuan te achunga a hring te hi kan tik lenga ti kan cut to mai don ta ni tiang ul ka ngai ve em hi chuan tia kan ti zo nu hian hi lo ni ta hemi kan cut out hi kan save dona yes ti kan tinga chuan KineMaster ahan kan lut don ni endina KineMaster ahan a background kan du tur chu YouTube khan kan download sanga kami video a background na kan du dur ha chuan empty project a hin kan lu tanga media a background tu a kan du tur a kan da lu don ni helai chung ber mi kan thanga chuan tin a background kan du kan thlan zo nu hian helai mi chung mi kan tika chuan layer a hi kan lut lenga he background tu kan thlan khan ta layer kan lu ta media kan thlak cut to sakha cut out a hin lo don ta cut out ti folder a hian ha kan zuk thlang le top don ta ni tihan chuan kan plate chin don ni la te kan danga
tia kan thlan tawh hnui chu kan edit zawh tawh chuan kan save mai dawn ta chu save dan kan hre fur anga chuan kan edit tawh ha kan play chin dawn ni